Naupang kaihhruaina bu bung 45 na chhunzawmna tur hleihluakna in dodalna rilru a put tir. Mifir lutuk te hnena thurawn dikna leh kherkhiatna te hian hmangaihna in a pawlh loh chuan naupangte chu thil tha ti turin a hruai lovang. Anmahni awm buai chakna rilru kaihthawh awlsam zia hi en teh u. Tunah hian tih luihna satliah aia enkawl dan tha zawk a awm. Dikna hian phir a nei a, chu chu hmangaihna a ni. Fate in enkawlna zawng zawngah dikna leh hmangaihna chu kut insuih se, tichuan in beihhahna zawng zawnga pui tur che uin Pathian tanpuina in dawng ngei ngei ang. Lalpa, in tlantu duhawm tak chuan Pathian pawmtlak nungchang in lo neih theih nan malsawm che u a duh a. A rilru, a khawngaihna leh a chhandamna te pawh pek a chak em em che u a ni. Nu leh pa te thuneihna chuan chin nei lo sela, mahse hman sual miah loh tur a ni. Fate thununna kawngah hian pa ber chuan mumal lo takin thil a ti hne hne tur a ni lova, Bible duh dan ang hi a zawm tur a ni. A mi zarum tak leh rawng tak mai chu a thin a inthunun tir vaih chuan a lal a kha hle ang. Khawngaihna aw nem tak nen chauh zilh tur. In fate nunah chuan thil dik lo leh thu awih lohna nun in hmu ngei tih rinhlelh rual a ni lo. Nu leh pa thenkhatte chuan an hrilh a, an fate chu an hrem bawk tiin an sawi ang. Mahse, chu chuan a siam tha tak tak lo tih an hmu thei si lo. Chutiang nu leh pa te chuan tihdan thar hmang rawh se, an chhungkaw inawpna ah chuan hmangaihna te, khawngaihna te leh ngilneihna te hi inkawp sela, amaherawh chu dikna ah chuan lungpui angin ding nghet rawh se. Thalai enkawltu tumah in kah pathir anga sak thinlung pu lo sela, khawngaihna te, zaidamna te, hawihhawmna te, kawmnawmna te, hneh theihna te nei zawk rawh se. Amaherawh chu zilhna te chu pek tho tur an ni a, chutiang zilhna tawngkam te chu sual an tih mek lai ti tawp nghal tur pawhin sawi chhuah theih a ni. Nu leh pa te hnena inchhungkaw zinga innungchang intehna chu khamsang rawh u. In fate Chu thu awih turin zirtir ula, khawngaihna huhang leh Krista anna nei thuneihna inkawpin awpkhawm ang che u. In nun chu miten Cornelia chhungkua anga a chhungte zawng zawng nen Pathian an ṭih ṭhin a, an tih theih tur ni rawh se, tih thu sawi tura hriattir ka ni. Khirh lutuk emaw, inthlah dul lutuk emaw loh tur. Naupangte rilru tihnual thei inthununna na deuh deuha suisel te, ti thin ur khawpa inzilh te hi a tha kan tih loh rualin a lova luak chhuaka eng emaw hleka fak huama an tana tha lo khawpa an chunga kan lawmna tih lan leh chiam si te hi kan ti chuang tha kan ti chuang lo. Inthlah dul lutuk leh khir lutuk hi an that lo dan a in ang reng tih loh ve ve tur a ni. Fimkhurna leh rilru nghehna hi neih mak mawh a nih rualin khawngaihna leh dimdawina te pawh hi kan ban thei bik lovang. Nu leh pa te u, thlemna buan reng mai thalai te in enkawl tih leh an tan chuan chung thlemna chu puitling zawk te runtu thlemna ang thova dan harsa a ni tih hre reng rawh u. Thil tha tih duh tak zet naupang chu an hlawhchham nawn ve fo thei a, beidawng lova chak taka awm tura fuih fo te an mamawh ve a, chuvangin heng tleirawl ho rilru hi tawngtaina ah thahnem ngaihna nen ven veng ngun ula, thil tha tih an duhna chu tih chakin an thil tih that apiangah fuih tawn fuih zawm zel rawh u. Nghet takin ding reng ula, phawk lekna tel lovin thunun rawh u. Naupang ho hian rilru no tak leh duhawm tak mai an nei. Thil ho te an lawm a, an thin ur hma leh em em bawk a. Hmangaihna, tawngkam leh chet ze dam tak nena thununna hmangin nute chuan an fate rilru chu an phuar khawm thei a ni. Chhungkaw te inthununnaah hian rilru nghet tak, danglam mai mai lo leh rilrua rawn thawk phut ang chi ni lo hi neih a tul hle. In sawi tum chu aw dam takin sawi ula, ngun taka ngaihtuah chungin che ula, in sawi ang chiah chiah in hlen bawk rawh u. Chu chuan in fate nen in inzawmna in in ngainat tawnna a lantir ang. Naupang mai an ni a, an ninhlei anga, an hlim anga, an tap ang. Chungte chu leinatna nei loa hnar tur a ni lo. In hmel Ti nurin, in hmui atang chuan tawngkam vin ri chhuak suh se. Ngilneihna meuh pawh hian tawp chin a nei ngei ang. Thuneihna chu khauh taka Chhawm nun zel ni sela, a nih loh chuan tam takin nuihzat chung leh hmusit chungin an thuneihna chu an lo dawngsawng mai ang. Thalaite chunga nu leh pa thluak nemna te, mahni hip tumna te, anmahni hip tumna te leh inthlah dulna te hi an chunga thil tha loh ber lo thleng thei chu a ni. Chhung tinah hian nghehna te, thutlukna te, a tha zawnga inmamawh tawnna te hi a pawimawh khawp mai. In tihsual palh te kha hre reng rawh u. Nu leh pa te chuan anmahni pawh naupan lai atanga seilian ve tho an ni tih in hre reng rawh se. An kalkawng chu eng nasa takin a chhun chung leh thil tam tak an paltlang tawh chung in itsikna te, awhna te leh rinthu chhe tak tak an la nei ve fo tho a ni. Thil an ti dik vek thei bik lo vang leh an famkim vek bik lo avangin an fate thil tisual chu zaidam takin enkawl rawh se. In faten thil ti tura in tih ni lo, thil dang an lo tiin in thin a ur viau mai thei, mahse nangni pawhin Pathian thupek in awih loh fo tawh tih in ngaihtuah ngai em? Mi hmangaih leh rintawk nih dan. Nu leh pa te leh zirtirtu te hi an fate emaw mifing te emaw kawm ngeih tak tak si lo hian an inti lalin an phun chiar ve viau lui si ang tih hi a hlauhawm khawp mai. Anmahni lam chu tawng tha duh lovin a lehlamah an thuneihna chu nelawm loh tak leinatna nei lo naupangte leh zirlaite Hneh thei hauh lovin an hmang lawi si. Mahse, naupangte chu an hui khawm peih a, an hmangaih tih an lantir a, an thil tih reng reng an tuipui tih an lantir bawk a, an finna te thlenga an telpui peih a, an infiamna te thlenga an telpui peih a, an zingah naupang anga an awm peih phawt chuan. An fate chu an hlim em em ang a, an fate hmangaih leh rintawk an hlawh ang. Naupangte chuan an nu leh pate leh zirtirtute thuneihna zah dan leh hmangaih dan chu an thiam chak zawk bawk ang. Krista chu entawn rawh. Krista chu mi harsa leh tlachham lainat Natna tuar te zawlpuiah a insiam a, naupang te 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 chu a mal chungah pawmin a rualpui ang lekah a indah bawk a. A hmangaihna thinlung lian tak mai chuan an mamawh leh harsatna a hrethiam a, hlim taka awm hlim taka awm te hi hmuhnawm a ti em em thin. Khawpui tawt mup mup leh ri nuaih nuaih te ning em em a, mifing ver ther tak tak leh rinawm lo pui pui bula awm hahthlak ti hluah hluah tu chu naupang pawisawi lo bula a awm chuan a thlamuangin a hahdam sawng sawng thin a ni. Van ropuina chu an buaina chin fel sak turin a rawn chhuk a, Naupang hriat thiam tawk lekin a zirtirna pawimawh tak te chu mawl te tein a sawi thin. An rilru la naupang tak leh thang chho mekah chuan thu tak chi lo to chhuak a, an len huna rah tam tak chhuah tur te chu tuh a ni. Khawngaihna mamawh naupang luhlul In lehkha kha ngaihnawm ti tak leh lainatna nen ka chhiar zo chiah a, in fapa khan tun hma zawng aiin pa a mamawh tih ka sawi thin a nih kha. A awm khaw lova, in hria e, ani pawhin awmdan chu in hria tih a hre bawk a, tichuan pawi sawi tham a nih hma a, him tawk nei in hriat in thu hrilh thin. A chhe lam nghawng thei awm pawh a in ngaih loh kha tunah chuan tawngkam ngeiawm tak Chem tih vih anga na a ni ta. Nu leh pa te chu anmahni ti mualphotu an fate sualna avang chuan an zak chem chem thin a. Mahse, chu chu naupang sual chuan keini Pathian faten a hmangaihna min pe a, min la pe zeltu leh hawikira kan sualna leh bawhchhiatna te sim tura min sawmtu leh kan bawhchhiatna te ngaidamtu kan van nu leh pa thinlung kan hliam ang leh kan suihsak ang hian A nu leh pa te thinlung chu hliamin a sawi sa ve zawk emaw chu le? Tunah hian in hmangaihna kha hnuk kir mai suh u. Tun hma zawng aiin in hmangaihna leh lainatna kha a mamawh a ni. Midang ten in fapa thil tihsual chu a chhe thei ber leh lainatna tel hauh lova an en lai ngei khan khawngaihna thuk tak nen nu leh pa te chuan kawng him zawh turin in kaihruai dawn lawm ni? Engtiang takin nge in fapa chu a sual ka hre ve hauh lova, eng pawh lo ni se hei erawh hi chu ka sawi ngam a ni. Mihring ngaihdan emaw, thil tha ti nia inhriat te nawrna avang mai mai emaw chuan in fapa inrin tawk hlawh leh tur leh a bawhchhiatna te haider tura intih dan chu. Tlawm thlak lutuk leh zahthlak lutuk anga ngaih tur ang chuan tih phal suh u. Engvang mah in beidawng lo ula, in fapa sual in hmangaihna leh leinatna chu engmah in ti tawp suh se. A sual avang tak hian a mamawh che u a, Setana thang lak atanga a chhuah zalen theih Setana thang lak atanga chhuah zalen thei nu leh pa a mamawh em em a ni. Rinna leh hmangaihna in phuar nghet ula, nangmahni ai pawha amah ngaihven zawktu mi pakhat a ni tih hre rengin leinatna khat tlantu chu vuan tlat rawh u. A beisei bo zawng leh tihnual zawngin tawng fo lo ula, fuih fo zawk rawh u. Amah leh amah a inchhan chhuak thei tih hrilhin nangni a nu leh pa te chuan lungpui nghet Krista a kea a nghah theih nan leh Isua a chakna thlawn lo leh tanpuina chiang sa hmu turin in tanpui thei tih te hrilh rawh u. A sualna chu a thuk tawh viau chuan hetianga nawr chhen hian in fapa chu a ti dam mai lovang. Thihna laka thlarau chhan dam tur leh sual tam tak ti lo tura veng tur chuan thil tih dan dik neih a tul hle a ni. Thin ur thut thut lohna Pathian dil rawh. Nu leh pa te zawng zawng hnenah hian thin ur thut ching in nih chuan hneh turin Pathian tanpuina dil rawh u. In fa ten in thin an ti rim thut a nih pawhin pindanah lut vat ula, ṭhingṭhiin Pathian hnenah in fate hneh theihna boruak dik in neih theih nan dil ang che u. Nu te u, in thin rim thut a, in fate chu in vin nek ringawt a nih chuan Krista zir lovin hotu dang tih dan in zir tihna a ni. Isua Isuan ti hian a ti, Ka nghawng kawl la ula, mi zir rawh u. Kei hi thinlunga inngaitlawm tak leh hniam tak ka ni. In thlarau tan chawlhna in hmu ang, ka nghawng kawl a nuam a, ka phur pawh a zang bawk, tiin. In hna chu hahthlak riau a inhriat a, harsatna leh fiahna te in phunpui a, thlemna do zo tura chakna reng nei lovah in inngai a, in thin ter tek thin te pawh hneh thei lova in inhriat bawk a, Kristian nun chu thil harsa lutuk anga in ngaih bawk chuan Krista nghawngkawl chu bat lovin hotu dang nghawngkawl in bat tih in hre chiang hle ang che u. Pathian anna tarlang ula. Kohhran hian mi inngaitlawm leh rilru dam dawh thei tak leh tuar chhel tak a mamawh a, heng nihna te hi an chhungte an dawrna atangin zir rawh se. Nu leh pa te hian chatuana an fate awm dan tur chu leia an nawmsakna tur aiin ngai pawimawh zawk daih teh se. An fate chu Pathian chhungkaw member zinga a naupang lam angin en sela, an hmel an en a miin Pathian an hmuh zel theih nan zirtirin thunun rawh se.